Indona hi a rawn thleng leh thut thut thin a, kan hriat tawh angin tun September ni khat ni hnih tlenga indona bak kha chu an reh vung vung a, Meitei te hi khami Phogap chau Kangvai inbeihna ah khanin ti mai ila tun hung tlenga kal an tumna Meitei Lipun a rambai Tenggol leh Meira Paibi ho kha kan lo hriat ah khan 50 vel hliam an awm kan lo tih laiin anmahni thupuan atang khan mi 100 chuang lai kha an lo hliam a ni a. Khang te avang te pawh kha ni anga an reh vung vung ta a. Tichuan tukin niriat September zing darli leh a chen ve velah khan Tuna Palel kan tihna hmuna kan zo hna tlak khua tlem te te awm te khang te kha rawn beih turin an rawn thawk thawk chhuak leh kha a ni a. Kan han hriat theih danah chuan tukin khawvar vel, Darli leh a chen ve vel atang khan Palel chhak tlang kha lam atang khanin a ramvai Tenggol Meitei Lipun leh Police Commando ho kha an rawn thawk thla a, an rawn kap kha a ni a. Khami bul lawk kha Assam Rifle te awmna khua a nih vangin Palela Assam Rifle te pawh khan anni kha an lo do let ve leh ta a. Kan volunteer te kho kha nangni zawngin ti ve suh u, keiniin heng hi kan lo hmachhawn ange tiin kan zo hna tlak volunteer te pawh kha khatah khan an tel ve lo va. Amaherawh chu Meitei te khan nasa taka i silai chi hrang hrang hmanga automatic silai te tuna AK-47 LMG te bakah khan motor te pawhin nasa tak khan an rawn kap a ni. An rawn bomb bawk a. Khang te avang khanin Assam Rifle lama sipai pakhat leh keini kan zo hna tlak lama tlangval pakhat kha a boral ta a. Khatia thil a han awm takah khanin sipai lam te pawh an thin a rim viau a, tichuan nasa takin i an inkap ta kha a ni a. Tin, Meitei nu hovin sawmi Kakching lam leh Palel lam atanga Kakching lam atanga sipai reinforcement rawn kal tura te pawh kha an lo dang a. An gate velah te pawh khan tuna motor hei thil phurna lian pui pui te hi heng te hi an gate velah te pawh khan motor a dang tur te pawh khan an lo dah hial a ni khati ang khan khatia an han inbeih takah chuan hetah Tengnopal lamah te Tengnopal lampanga AR Assam Rifle awm te leh Moreh lampanga awm te ho reinforcement ho kha an rawn kalna tur ah lam kha a ni bawk sia tuna a ram Vaitenggol leh Meitei Lipun ho an tanna hmun hi. Chuvang chuanin hemi Palel hmuna an inbeihna helaia sipaite khanin i tuna a ram Vaitenggol ho hmun an tan hmun te kha tikhanin an chung lam atangin an va beih let leh a tichuanin an awmna hmun sang kha sipai ho khan an luah ta a. Tichuan i kan han hriat thei danah chuan tun tlenga Meitei lam thi zat hi Imphal hmunah Jivan Hospital an ti a, chutah chuan thi leh hliam te kha an phur tleng zel kha a ni a. Tichuan Jivan Hospital lam atanga kan lo hriat dan chuanin tun thleng hianin Meitei a ram vai Bengal ho kha thi 25 an ni tawh a, thenkhat phei chuan 40 an tling tawh an ti a. Hliam te pawh tam tak an awm a ni, hliam te pawh eng pawh ni se zarual chu an hliam tawh an ti a. Amaherawh chu tunah hian keini chuanin thu dik tak kha chu kan la hre thei lo va. Amaherawh chu kan han hriat theih chinah chuanin i Meitei a ramvai Bengal ho a thi zat hi mi 25 an tling tawh tih kha chu hospital lam panga tanga report a nih avang khanin thu dik ni ngei turin kan han ring bawk a ni. Tichuan hei Meitei te hi tunah hian an buai tan tawh khawp mai a, i a ni lo lova sum lo khawn pawl a ramvai Bengal hminga sum lo khawn pawl hei mi dawrah te leh eng eng emaw ah hianin I lo kal vela sum khawn pawl pawh hi an lo awm tawh a, chung ho vang te chuan buaina pawh a chhuak a, tin chumai bakah chuanin heti hian an rawn ti bawk a, nimin lam atanga kan lo hriat dan khanin hei Meitei ho hianin mla 37 kan nei a, kan mla 37 neih te hi khawnge an awm zawh tak? Tunah buaia inṭan a, engmah hi i mipuite hmahruai tur hianin an rawn thawk chhuak duh lo va, mahni in lamah an awm a, mahni in chhungah an in an tawm a, a sangha leh sa a tui tui an nupui fanaute nen an ei a, heti ringawt hian enge hruaitu in nihna? Hetianga hnamin buaina leh harsatna kan tawh hunah hian mipui thla vang hauhin mipui hma inhruai anga engkim min tihpui dawn lawm ni? Enga e heng hetianga in inkhung tak reng? E nula Kuki zo hna tlak te chuan mla sawm chauh an nei a, ralthuam pawh engmah an nei lo. I an ralthuam zawng zawng te pawh i gun license holder ho zawng zawng an ta te pawh kan lak khawm sak vek tawh a, khati chung khanin i kut vengin an awm kan tia kan han ti leh a, amaherawh chu an inthurualna vangin zo hna tlak kan unau eh Zo hnahthlak kan hmelma te chu an tang rual a, vawiin ni thleng hianin hnehtu chanah an chang a, an ding chang zel a, kan va bei apiang hian a tlan chhetu ah keini kan la tang zel. Engvang nge heng zawng zawng te pawh hi kan hruaitu ten i dik taka, dik tak leh huaisen taka min hruai a, min kikawi lo vang a ni tiin an thinrimna te pawh nimin lamah khan an rawn ti lang a, vawiinah phei chuanin An WhatsApp group vela kan han hmuh danin kan pasal tha 25 te chu Jeevan Hospital ah an nunna an hlan ta e, kan ram leh hnam tan ti pawl an awm a, chu mai bakah chuan kan Chief Minister Biren Singh-a hi khawnge a awm tak? A nupui thar nen an mu ta reng mai emi ti pawl an awm a, kan Chief Minister Biren Singh-a khan frontline ah hian a fapa kha rawn tir chhuak ve se a tha ang, khawnge a awm tak? Engmah hi min ngaihsak tawh lo ren ren a ni. Hetiang buai hunah hian enge min ngaihsak lova hetianga a awm tih te tikhanin anni pawh hi an buai tawh khawp mai a ni. Hei a ni lo lovin Zohnahthlak te chungah khawvel hriatah a ni lo lovin min hmu a, Kuki Zohnahthlak ramhnuai miten min rawn bei a, heti hianin kan hliamin kan na a ni tiin a ni lo zawng zawngin khawvel hriatah internet an nei avangin an ti an ti na a chu tunah zawng hei khawvelin an rawn hriat bakah sipai te ho pawhin an rawn hre chhuak tawh a, sipai te ho pawhin an thil tih dan, sipaite chunga an puh dan thil dik loh a nih zia te pawh hi an rawn puang tawh nghe nghe a. Vawiinah phei chuan kha sipai pakhat a thi leh nghal a, pakhat dang pawh na takin a hliam tih kan lo hre bawk a, sipaite pawh hi an thin hi a rim ve ta em em ni hian a lang a. Keini ho a tirah kha chuanin a dik lo zawk leh Meitei ho va runtu ah khan Anni pawh khan min lo ngai pawh a ni maithei e. Mahse hei, a tla a tla nia han liam takah chuan anni hovin eng thil nge thleng, eng ti zia zanga thleng nge, tu in nge bei hmasa, tu hi nge a dik zawk tih hi sipai ho pawhin an hre chiang tawh khawp mai a. Chuvangin sipai ho pawh hi an thin a rim em em tawh mai a ni. Heng zawng zawng te pawh hi kan han ngaihtuah chuanin mi indik lo takin Min ti mahse, keini ho chu kan lo inveng hram hram a, chu mai bakah hmun tin leh ram tin atangin tunau zo hna tlak hovin a bik takin Mizoram ten min rawn tanpuina avangin vawiin ni thleng hianin kan hmelma te hma a la ding chang thei leh la hming chhe lo kan ni a. Kan hmelma te hianin heti ang khawp hianin min thah chimit tum mahse kan hriat theih angin indona leh inkahna apiangah chuan a thi hnem zawk leh a hliam tam zawk an ni zel a ni. Eng zawng zawng te hi tawngtaina ah min lo um zui vang a ni a, chuvangin tawngtaina min um zui zel tur pawhin kan rawn sawm che u a. Tawngtaina min lo um zui zawng zawng tute in zavaia hnenah a mal te te a lawmthu sawi dan kan hre lo. Amaherawh chu hei Zamzo YouTube channel kal tlang hianin i Pathian hnena thahnem ngai taka kan frontline a kan volunteer duty te tin mipui ral tlan te relief home a awm zawng zawng te tawngtaina leh thil pek thil tam taka min rawn tanpuitu min lainattu zawng zawng te hnenah khan rilru leh tih tak zetin lawmthu kan rawn sawi belh nghal ni se. Hei indona hi a kal reng a, ruah te a sur avang pawh hianin a an indona an inkahna hi tunah hianin an la bang chuang lo a, an la inbeih reng a nia, thu chiang zawk te pawh kan la rawn sawi belh leh zel dawn nia, hei eng eng nge thleng te tiin kan lo ngaichang reng a ni e. Tuna Palel hmun na an inbeihna hmuna nunau te kha hmeichhia leh naupang zawng zawng te kha BSF camp lamah khan an tlan lut vek a, khang ho kha chu an him vek a ni. Silai a rawn rik phat atang khan i pitar putar nunau hmeichhe naupang ho zawng zawng kha BSF camp Palel ah khanin an tlan lut vek a, an him vek a ni tih kha ka rawn sawi duh bawk a ni e.